ole ngai thatu te chibai le vekule tun tuma chuan Hmeichhe Naupang Meghan-i chanchin ngai nom le zirtirna nei tha em mai kalo soi do na ni man lai hian sabrama thingtlang kho pakhata hian Hmeichhe Naupang pakhat Meghan-i hi a oma Meghan-i chuan pa anei tu lawa wangin an ina chuan anu nen chau an cheng du na Meghan-i te khua chu thingtlang khua an niangin mitin te chuan huan an nei thewa an huana chuan thlai chi sang sang te le theira chi tin reng te an tua an khua mitin te chu an taimatlangin an mani na theu chu thokin an thok rim tlang le ani Meghan-i nu po chu Hmeichhe taima le thok rim tak mai hi ani a ni tin an huana chuan na thok turin akal thina nileng lengin an huana chuan na thokin ha em thin ma se adin muna chuan alung oin ani tin nun chu nuam ti takin a mang thin ani chutiang chu anu mi zia chu ani lain Meghan-i ero chu an tin muna chuan alung oi ngai lovin a phunchiar em reng mai thunga mi hausa tak ni ve a korfual man to le moi tak tak mai in bel te le ei tur tui nai chitin reng ei ve te chu adu in a chak thin hle ani ni khat chu Meghan-i chuan chutiang thil vel te ngai tua a ril ru alo kom mel la chuan anu chuan a ma chuan ei tur a ron da a Meghan-i hena chuan ei turin a hril zui ngal boka Meghan-i chuan anu in ei tur a ron da chu a kuta lo nor son pa in anu hena chuan kanu ei tur tui nai tak tak mai te enga nge min pek ve lo chuan bazara te kalin thumhno man to tak tak te min le sak ve da che ti in alo phun noi le ta a Meghan-i nu chu Hmeichhe ngil nei le zaidam tak mai hi ni in a ming chu Clara i ani a Clara chuan a fanu Meghan-i hena chuan ka fanu nilengin huana na ka tho angai thin chi a chu wang chuan bazar ka thlen ve man meu chuan khopui mi ten an thil lo zur ho zong te chu awain alo zo man vek to thin ani ti in a shila Clara in a soyang chuan khopui chunga chumdong mi te chu an khua chuan kartin voini lokalin ei tur tui nai tak tak mai te le thomhno man to tak tak mai te chu an lo zuar thin ani Meghan-i chuan anu hena chuan ma che kanu enga tinge bazara chuan thil thajok te leive man tur chuan ikal ve wat mai lo ti in alo zot le ta a Clara chuan Meghan-i hena chuan Meghan enga tinge chutiang chuan min nor lui reng mai ni kan huana hian na tho tur hau takin atam em ringa chin chu wang chuan iril ru ko mai lo khan min lo pui ve jok ta che ani lo pui in bazara chuan ithil du zong te leitur chuan nangma vakal thin to mai la tha ang ati a chutia anu in a han sei zo vele chuan Meghan-i chu alo meng nur na sa hle maya anu ne na chuan wana na thu emo bazar kalmo apani ne chuan ka pei lo ve a teu lo mai ati a anu pui tum na ril ru chu ane chuang reng lavani afanu Meghan-i a that che em reng mai le englai mai pu a phun noi na tur a she em reng mai chuan Clara iril ru chu ati she omin aning ve thin hle a Meghan-i hena chuan an din hmuna lung oi apui mo zia te na tho teimak a chul zia te a hril ve reng thina ma che Meghan-i chuan anu thu chei chu angai poi mo lovin han som tumna ani ngai chuang reng lavani chutia Meghan-i a phun noi reng mai wang le nuam se ta kanun man ve te a chak thin zia a soi reng thina wang chuan Clara chuan ti dan tur angai tua ta a khopuya chuan thian thatak mai hi aneya
chu a thiannu chu mi ho sa em mai ni in lian le ro pui tak maya chuan a chenga Cladai chu a hnena chuan jin ve turin voi engemaw zat alo som to thin ani ti chuan Cladai chuan hun engemaw chen a ngai tua hnu in a fanu Meghan-i chu khopuya cheng a thiannu hnena chuan jin tura kaltir atum ta a Meghan-i thomhnoken turte a bua chai fel hnuwa chuan a thiannu hnena chuan lekha thon a ziak ta a Meghan-i chuan anu hnena chuan a phur to zia le khopuya kal hlan a nga hlel to zia chu alo soi ve reng boka Cladai chuan khopui a thlen huna pu chuan film khur taka anun chu va hmang tur le khopui thil te ngai na lutuk lo turin alo cha ve thunga ti chuan thil engkim an bua chai fel hnuwa chuan Meghan-i chu motora chuangin anu thiannu hnen lampan chuan khopuya kal tur chuan a kal chhuak ve ta ni Meghan-i in khopui chung a han thlen chuan thil engkim mai chu hmuh nawma tiin a phur em maya kalkunga hun engemaw chen an thang hnuwa chuan anu thiannu in chu an thleng ta a Meghan-i chu kar atang chuan chukin a han hoi kual vela thil engkim mai chu ro pui a ti hle maya anu thiannu chuan aina chuan thataka lo lomin a lo dong songa a hming chu darlai niin Meghan-i nu Clara i ang boka Hmeichhe ngil nei tak mai hi a lo ni ve a Meghan-i chunga chuan a lo felin a lo duat hle maya eitur tuihnai chatin reng mai te lo ei tirin thomhno te pawh man to le mawi tak mai te a lo le sak ngal chung mai ani chuwang chuan Meghan-i chuan anu thiannu hnena chen chu nuama tiin ho chakna anei ta reng lo maya ama nomna tur chau angai tua wang chuan anu rilru turte anu in ama mo zia te le angai tur zia te chu angai tua thleng phak reng lawani darlai chuan Meghan-i chu tulai lir man to tak manga phul moi le nuam em mai te fan kwal puin lui kama te inti hlimna hun te anei pui thina tlai lama lo ni chuan darlai in a le sak korfual mawi tak mai te in belin party na hmuna te akal le thina chulai hmuna anun dan chu alo chuang tua thin ang taka nuam alo ni nge yawang chuan anu emo an in lam emo ngai na reng anei lo tel ani ni khat chu darlai chuan Meghan-i hnena chuan helai hmuna chen hi engi angi ti nuami ti em ti in a han zota Meghan-i chuan rang taka lo chang halin te reng mai helai hmun nom dan hi chu kanin ne na te khin phe chuan soidan tur pawh kathiam lo zawk hial ani helai hmuna ibula chen hi nuam ka tiin khopui nun zia le thil engkim mai hi kanuam ti zawng tak mai ani vek ani chuwang chuan kanu pawh helai hmuna lokal ve turin som ve ila tha ang alo ti a darlai chuan Hmeichhe inu chuan nun nuam tak mai nein anun hman dana chuan alung oi lom chu keipo in ka za sakani tiin Meghan-i chu alo changa Meghan-i chuan makti hmel tak maya lo en ha chungin engtin moi ti ka za sak iti mu huana ni tina ha tak an hna a tho chu na za om tiin ilo soi sakamu ke chuan ka she thiam ve ho lo mai alo ti a darlai chuan Meghan-i hnena chuan ni i she thiam lawani hi engna po hi rin omna le mangai na ne na taima taka thoni pho chuan aza om vekani tiin a shilfi a ti chuan Meghan-i chu akal san ta a Meghan-i chuan darlai in a hnena a thu choi te chu makati in angai na ala she thiam lo hle ani darlai hnena kar engemaw zat a chen hnuwa chuan Meghan-i chu anu hnena anin lama ale le hun alo thleng ta a
an in lama ho chu a pei lo em awang chuan a hmel chu a hlim lo hle maya ma se darla in anu hne na ho to tura ati wang chuan she tak chung chuan an in lampan chuan a hong vele ta ni Meghan-in an khwa thlen chuan angai te pokin an khwa mi zong te le anu ngei bo chu na thokin an lo boi tlang le em a an in tlom le lui to tak mai te a han mo chuan Meghan-i chuan chu ina han lu le chu a du lo ta hle maya chu wang chuan a chuan na tulai lir nga ya chuan chuang le in khopui lampan chuan a kir le ta dai ani Meghan-in darlai in a thlen le chuan darlai chuan kongka chu lo hongin angai na shilo tak mai in a lo ena Meghan hne na chuan thil dik lo a thlengem ni ti in a lo zota Meghan-i chuan darlai hne na chuan ni lo ve eng thil thalo ma a thleng lo ve kanu chu khodanga thil poimo ti tura jin chua angai awangin a om lo chunga I hne na hun engemati chung lo cheng le ri turin min ron tirani chu irem ti theyangem nuti darla ti in darlai hne na chuan dot a soita a darlai chuan te reng mai tia lo changin a in chunga chuan Meghan-i chu lom takin a hruai lut le ta ni ti chuan Meghan-i chuan anu hne na lekha thonin darlai chuan hun engemoti chen a hne na cheng le ri tura a som thu a ziak ta a chu lekha chu anu hne na a thon ve le ta a klarai po chuan a fanu Meghan-in lekha a lo thon chu a lo hmu a Meghan-in a thil choi zong te chu do ta ni ti reng shelovin darlai hne na hun engemaw chen a cham le ri chu ani po chuan a lo rem ti ve le ta ni ti chuan a do choi zara chuan Meghan-i chu khopui chunga chuan darlai ina chuan nuam sa takin a cheng chun zum le ta a ma che kar engemaw zat a lo ra le hnuwa chuan darlai chuan a thian nu klarai hne na tang chuan lekha thon a dong ta a chu lekha chuan Meghan-i chu lo ho to tura a du thu a lo in ziaka chu wang chuan darlai chuan Meghan-i chu kovin anu chu ajin na changa a ho to ani a rin thu te so in anu in ho to tura a du thu lekha a ron zia thu te chu a hrit ta a Meghan-i chuan she hle ma se darla in anu hne na ho tura a ti wang chuan a hnial ngam lo awang chau chuan tulai lira chuan chuang le in anin lampan chuan a hong ve le ta ni darlai chuan Meghan-i le anu klara in anei tun turin changthop tuihnai tak mai chu Meghan-i chu a hon tira kongzat ve vel an kal hnuwa chuan thok le khata tulai lir chu ading ta thuta tulai lir chu a kal chhun zum thei lo awang chuan Meghan-i chu tulai lir atang chuan a chuk ta a kal na tur kong chu a han en chuan chirdiakin a lo khat phei vek mai ani chu wang chuan Meghan-i chuan ti dan tur angai tua ta a basket a changthop a ken chu a han ena changthop chu la in a kele lam le lama chuan shuin a phuar bet ta a darla in a le sak a phekhop thar moi tak mai a bal ai chuan anu ne na an changthop e tur chu chutia a phekhoka chon be mai chu a thlang ta zo kani ti chuan chirdiak chunga chuan a han pen ta a pen hi chau a pen man tia chuan chirdiaka chuan tul thlu in a tul liam ta pur maya le hnuai thuk tak maya chuan a zuk tul thleng ta a chulai mun chu goblin hote chen na mun hi a lo ni a thil nung mak tak mai te chuan Meghan-i chu an lo en thap mai hloma Meghan-i chu hlau thong le makti tak mai chuan a han hoi kwal vela a hma a chuan an lal nu ni om tak mai chu a run ding ta a hming chu slobe sai ni in Meghan-i hne na chuan tungei ni ti in a run zota Meghan-i chuan a hlau em awang chuan a chang thei lok lova
hun engemaw chen atong ba nia inua chuan Meghan-i kani e tiin a chang thei ve ta shama goblin hotelal nu slobesai chuan chu goblin mengatan chuan mingmoi le thachung chuang takmai ni chu alo ti a Meghan-i chuan slobesai hne na chuan nilawe ke chu goblin nilawin mihring zawk kan hi lum tiin alo soivata chu ti lai chuan goblin pakhat chu anlal nu slobesai bula chuan lokalin Meghan-i basket le achunga changthop chu aron peta a goblin hotelal nu chuan basket chunga changthop tui mel takmai chu la chuakin a han ei ta a avan tui te reng em o hetiang em a changthop tui hi tunhma in kala ingai lo reng chuan tuna hian ajim dang kala sitlating ka ria ti pa in a han hoi kwal vela Meghan-i chuan a chan chu ka ke a hian pahni kala ton betalom ti pa in a ke le lama changthop pahni a ton be chu alo entira slobesai chuan makti mel takmaya lo en chungin enga tinge ikea te changthop te I ton be tak mai ti in alo zota Meghan-i chuan a chan chu ka phei khok moi tak mai hi chirdiak ten anti ballo nan ka ti ni ti in alo changa slobesai chuan Meghan-i changthop basket a chu atui ti zong tak mai hi alo ni a chu wang chuan abulading goblin hne na chuan chu tiang changthop wang chu ni tin atana lo le sak zia turin ashila ti chuan Meghan-i lam chu hoi le in a hne na chuan ni china khan mihring ni thu kha isoi ni tiro kha ma che nang hi mihring po ni lavin thil siam nun rong tak mai in zu kani hi a han ti a Meghan-i chuan makti mel tak maya lo en chungin enga ti mo changthop ka ke a kara wang mai hian mu ti in alo zota slobesai chuan nang hian changthop irap satlia mai ani hleinem mi sang tam tak te kut na thok tu te changsiam tu te le dora lo zwar tu te thlengin nang hian irap bet zo kani ti in Meghan-i chu a silfia ta a Meghan-i chuan hrethiam lo ti hria tak mai hian chungmi te chunga chuan engthil ma ti kanei reng hleinem alo ti a thil soi chu Meghan-i chuan ala hrethiam chuang mia alavani ti slobesai in a hria chuan ti dan tur angai tua ta a ti chuan Meghan-i hne na chuan atana changthop tui tak mai ron ursak turin a hrilh ta ni Meghan-i chu engma hna la thuk ngai lo ani wang chuan changthop siam chu a thiam don lawani ti a hre chiang sa renga chu wang chuan amang angin alungai em a ma che slobesai I thupek chu a hnial ngam lo wang chuan changthop ur tur chuan chauka a chuan alut ve tangota a thiam ang to ka changthop te chu met ve in a hme zo hnuwa chuan ovena chuan a han da lut ve ta a ma se a ti dan tur tok te engma a hriat lo wang chuan a changthop ur chu alo u dum vek maya slobesai hne na a han entir chuan slobesai chuan adang tui zok ur thale turin alo shila ti chuan Meghan-i chuan changthop chu a siam thale ta a ma se hemi chu ma po hian a changthop siam chu alo nem koi le duak maya slobesai chuan tinon le tura a hril hnuwa chuan Meghan-i chuan a thiam tokin changthop chu a han ur non le ta a ma che chu ta po chuan ala ti dik thei ta chuang lawa chu wang chuan slobesai chuan ti dan tur dang angai tua le ta a changthop pakhat chau po siam turin paltlang ngai atam zia te Meghan-i chuan a hria theina turin a hmasa beratan lo nei tu te hne na Meghan-i chu na tho zir turin a kal tir ta ni bu hmuna a na tho pui tur nu chuan Meghan-i hne na chuan bu tu dan te a thiam le thiam lo alo zota
Meghan-i chuan a hnena chuan tunhma zunga voi khat ma na ala thongai reng lo thu alo shila chu nu chu mi do theilo le thin chetak mai hi alo ni a Meghan-i hnena chuan na thodan po isha lo chuan kabula na thok turin kadu lova che ti pai in akal san tadaya Meghan-i rilu siom le shilhai taka adin reng lai chuan Hmeichhe pakhat hi abula chuan ron kal vele in ani khat chu mi zong chunga hian a thin che em reng mai ani ma che poi ti du chu keiman na thodan tur chu ka zirtir don che nia ati a Meghan-i chu do thei takin bu tu dan te lo thlo dan te a zirtir ve ta a zeilo em awang chuan a chang chuan haute tok fo thin ma se Meghan-i chuan tumru tak chungin na chu a thok ve ta zela a topa chuan a tumru em awang chuan a bu tu te chu lo thang lianin a cheng te an lo hun ve ta hialani ama thora nge mai bu te a han cheng tur chu Meghan-i chu a phurin chu tiang ang reng chuan tunhma in ala hlim ngai mi alawa ni cha em mai hnuaya po chuan taima takin bu cheng na chu a thok le ta a bu te an cheng zo hnuwa chuan chang phut herna khola Meghan-i chu tir ani le ta a chulai hmuna po chuan a zeilo em awang chuan a che chual le ta ngala ma che chulai hmun nei tu chu mingil nei le do thei tak mai alo ni hlawa Meghan-i chu hau mai lovin do thei takin a zirtir ta zela chu nungil nei tak mai zara chuan Meghan-i chuan changphut siam chhuadan po chu alo zir chuak vele thei ta ni changphut siam na hmuna a tho chung po chuan Meghan-i chuan thil tam tak a zir chuak le ta a changphut siam dan chau po ni lovin midang te ne na inza tun dan te midang te chunga ngil nei dan te taima le rinom taka mangai na ne na an thokani pho chuan engna po thok se na za tak ani thei vekani ti te azir chuak ta ni chumi hnuwa chuan Meghan-i chu chang ur dan te zir turin chang ur na hmuna chuan tir ani le ta a chulai hmuna po chuan mi pangil nei le fel tak mai chuan chang ur dan te alo zirtir vele ta a Meghan-i chuan chang te chu a han ur chin vele ta a ma che a chang ur chu ama zirtir tu pa ur ang chuan a tui ve thei reng lo maya chu a chan Meghan-i chuan a zirtir tu pa chu a han zo ta chang ur zirtir tu pa chuan Meghan-i hnena chuan I chang ur te an tui theina tura dan chuan mangai na ne na I thil tiang kim hi iti angaya lom chang thop tui tak mai kan ur theina tura ta na bul tum tu te kut na thok tu te chang phut ani theina tura ta na lo her som tu te le ai tu tur ten tui taka anei theina tur te ka ril ruwa ngai tua reng chungin ka chang siam te hi ka ur thina ni chutianga midang te ngai tua chung le mangai na ne na ka siam an ni awangin ka chang siam te hi an tui em zel mai ani ti in Meghan-i hnena chuan a choi ta ni chang ur zirtir tu in a thu hril zong te chu Meghan-i chuan ngun takin angai tua zui ta wanga chulai hmuna chuan ni reilo te chung chang ur te a zir le hnuwa chuan slope sai hnena thon kir ani le ta a slope sai chuan chang siam te a thiam tak tu MT lo en chin turin Meghan-i chu atana chang thop tui tak mai siam sak turin chau kalama chuan alo tir zui vele ta ngala Meghan-i chuan ama a chang thop a siam na tur man ruwa lo om te chu ngun takin a han en wanga ti chuan a ril ruwa chuan bu hmuna na a tho lai te na tho zirtir tunu ngil nei tak mai in bu tu dan le a cheng dan thlenga a zirtir lai te chu a ril ruwa chuan a ngai tu a chang phut siam na hmuna a nei tunu in do thei tak mai le ngil nei taka chang phut siam dan a zirtir lai te a ngai tua pa zel boka chang ur na hmuna a zirtir tu in
ngil nei le do thei tak maya chang urdan a zirtir lai te anu thian nu dar la in mangai na le khongai na ne na a ina thataka alo mi khwa lai te anu in ha taka na a thuk lai te chu ami thla chuan an lo lang zela chu tiang thil zong zong te a ril ruwa ngai tua pa reng chung chuan chang thop chu a han ur tran ve le ta a oven atanga a han lak chua chuan chang thop chu a hmel atang ringot po chuan a tui ani ti chu a hriat nga riang maya ti chuan phur tak mai in slope sai hne na chuan a chang thop ur te chu a vakeng ta ni slope sai chuan chang thop chu lo la in a han ei chin ta a tui atita em maya Meghan-i hne na chuan engtin nge hetiang em a tui hian I ur thiam ta ti in a han zo ta Meghan-i chuan slope sai hne na chuan helai hmun ka lo thlen tira chang ka ur masak ber tum kha chuan lung oi lo chung le thinrim chun chunga ka ur wangin ka ur tui thei lawani ti in a han soya slope sai chuan rang tak mai hian chuan tuna engtin nge siam tak ti in a lo zot wata Meghan-i chuan tuna hi chuan mangai na nen midang te an thorim zia te ka ril ruwa ngai tua reng chungin chang te hi ka ura chu wang chuan an lo tui ta em mai ni hi tuna chuan kut na thok tu te hi an lo ha thin tur zia te taimata ka na an tho wang hian za an phu ni ti te ka hre chuak ve to ni chu wang chuan ka ril ruwa an ma ni thorim zia te ngai tua reng chung le a e tu tur ten tui ti taka an e nge ka du sak na nen mangai na in chang te hi ka siam ta ni ti in slope sai hne na chuan a soi ta ni Meghan-i chu tiang thu a han soi chua ta ka chuan slope sai chu lim takin a lo ni ta var vara Meghan-i hne na chuan ole I ti tha e tuna chuan izir lai te izir chuak to a midang te za dan te mi te chunga ngil nei dan te pu tuna chuan I lo hre ve to ni hi chu wang chuan lo man ka pe don che ni ti pa in a kut chu a han thiri zewa chu vele chuan Meghan-i chu choi ka na lo omin a khovel pa nga ya chuan a lo om len der to ni ti chuan anin lampan chuan a hong ta hnak hnaka an khwa thlen chuan a kor chir kai nuai mai te wang chuan mi te chuan an lo en du em a ma se nidang ang lo tak mai in Meghan-i chuan chung thil chu enga tan ma angai lawa anu mu hlan ngak lel em in anin chunga chuan a han lut ta a anu le anu thian nu dar lai te chu an lo thu do na Meghan-i chuan lim tak mai hian ka lo honge kanu a han ti a Clara in a fanu Meghan-i a lo hmu chuan lim takin a lo kwa ngal vong vonga Meghan khoya nge I kalbo char mai le kan lo ngai tua lu tuk to che chin a ti a Meghan-i chuan anu le anu thian nu dar lai hne na chuan goblin lal nu slope cha in le hnuai thuk tak mai an chen na hmuna a hruai dan te chulai hmuna chang chuan thil tam tak mai a zir chua tak thu te a hril mol mola dar lai hne na chuan a chang thop pek a phei khok a bal a hlo wang mai maya a ke a ara be wang chuan ngai dam adila anu hne na po chuan thil engkim awanga ngai dam dilin tuna chuan atana fanu thaber ni tura a inzir zel tur thu atiam zui ngal buka chutia a intiam ange chuan chumi ni tang chuan Meghan-i chu a lo dang lam ta a anu na thona hmuna te chuan a kal ve zel to a anu na thona kongtin renga te chuan chanpui ve zelin bazara te po anu rual chuan a kal ve zel ta a chu mai po chu ala ni lawa an khwami kun na thok tu te chu a mu chitin angai nep le to ngai lawa mitin reng te chunga chuan khungai na le ngil nei na lanti rin mitin te chuan Meghan-i chu an lo ngai na em vek to ni chu wang chuan Clara chuan a fanu Meghan-i chu a chuangin a chunga chuan alom em a an nu pa chuan
anina chuan lim tak le thlamuang takin an cheng dun da zel ani Meghan-in chu tiang mi zia alo nei thei tak na chan chu goblin lal nu slobe cha in midang te kal tlanga thil tam tak mai a zirtir tak wang kha ani a chu wang chuan mi tha jok ni tura ama cher chuak tu mi poimo tak mai ani wang chuan Meghan-i chu slobe sai chunga chuan alum hle ani chu tarang chuan Meghan-i chuan kan hlim le hlim lo chu kan thil nei ate kan hausak le hausak lo lama te ni lovin kan ril ruput manga zuk a omani ti te a cher chuak ta a chu wang chuan anon chu lim tak le nuam ti takin an khuwa te reuh te maya chuan a hmang chhun zom ve ta zel ani ole ka thon phunchiar a to phlenga in lo ngai thla ka wangin in zabai chunga lom thu ka choi le e tun hun ka thlen theina chan hi pathian le nangma ni zar liaw liaw ani ti ka hria a chu wang chuan ka ngai hlu em chewa in tan thon thu thar ngai nom tak tak mai te lo da le zel ka tum don ani kan thon thu ngai thlak ta ka changa a zir tir nei tha tak mai te kha kan zawain zir chua kan tum cheu don nia ole tuna chuan bible chang toite ka lo chiar le lukange thu fing te bung som pali chang som hi pathum na thu hi thorim na zung zunga hian lokna a oma ka a soi mai mai ero chuan lagran na mai a thlen ani ole ring tu kan liangin kan le khajirna konga te kan thil ti kong tin renga te taima taka kan ti thin hi pathian thu ani a chu wang chuan kan le khajirna konga te taima taka zirin kan nu le pa te pu chanpui an ngai na pia nga te kan chanpui zel thin don nia